Zawturin Dr. Beichhua kan som anga tuna ilo somang. Push Speaker Home Department Zawttu Minis Zawm Taknena ka Zawhna chu pakhatna Myanmar Raltlan Biometric Identification siamsak ani siamsak ni ta se mi engzat nge Chhinchhiah to ani Chhinchhiah lo pathumna chon Chhinchhiah lo engzat nge la ti ani Sang Turin Home Department Zawttu Minister puke sab dong ilo somang. Push Speaker Siha Bill 2 Member Zawm Tak Dr. Beichhua Zawhna pakhatna Myanmar Raltlante Biometric Identification siamsak ani ti Chhanna chu Mizoram Raltlante hi biometric enrollment nei mekani tinia anina siamsak ni ta semi engzat nge Chhinchhiah to anni ti Chhanna chu ninga thani sang ni samni paruk thleng khan Myanmar Raltlan mi sing ni sang ruk zathum somriat pakhat Chhinchhiah anni to a zona pathumna Chhanna chu mi sang khat zakwa somsari pali Chhinchhiah lo an la omin fiat ani and performance percentage hi 93.04% ani Zawhbelhna Zawturin Zawhna itu Dr. Beichhua somang. Push Speaker Raltlan te hi ni kan rama kan lo mi khwala an khongai tla ka an din hun athalo ti kan ria a chutlai chuan tun din huna hian chuan chim top atang te point sumdawnna le engma neu thil wang hian silchar ko ti te po hi du hian an kal tamai te po hian langa su wang chuan avei katia Bangladesh atanga ka zone so Bangladesh atang Mizoram Raltlan engzat nge biometric identification tis siamsak ani pakhatna panina Myanmar le Bangladesh Raltlante sawrkar eizawnna kawngah ani Leilung fate angin sumdawnna thil le kuthnathawh phalsak ani pathumna Raltlante hi omna mun bik lova duhna laia hi sawrkar na phalem ti ani Le Zawhbelhna Zawturin member Zawm Tak C Ngunlianchunga phar in kashia o phar ma khop maya in sawdem. Push Speaker Kalome Home Department Zawttu Minister Zawtana Chhanna tana ka Zawhna pakhatna chu ni gum budget se sona pohan ka soi vak to ama se ngai poi mo hi a lo duk lo nge ni dai lo na bang Sangau Police Station a son thok tu en dai lo maya pangan boral to a pani transfer ania tuna son paruk anoma head constable hi cancer patient nala ni zui boka hi kan soi to angin hilai Myanmar nena inkalpo na Myanmar lamatain kong tulen chatak sai si su thenga lokala aron mitha tam takan lu line mithalo aron tel china Sangau Police Station ki thuam thatanga kome zona puhan ka zota tung lutuka vena chang man lo tura ngai chu ban chon kan minister Zawm Tak hian Sangau Police Station ki thuam that the dan kong min thuam that sak the ti pakhatna ni apanhina chuan Myanmar lamakal tur oil Mizoram atang phurlut na sa mema he barrel pol antiang su kal na sa hemi oil kal hi tipa te lunglaya te set chipa te tax lakhin ani hi sawrkar in ariat puyem sawrkar hiat puina tanga lak nge ni police te hian remchang angin lo la ve mai ti kha ka Zawhbelhna ani Push Speaker Kalome
The Zawhbelhna Zawttu remember Zawttu Clement Lalhmingthanga lo so mang. Speaker, Home Minister Zomtak ina min chantura tana ka Zawhbelhna chu kabil Champhai lama Zion veng le New Champhai in karlai hun akhianin Raltlante tana shelter temporary shelter chung rangwa bangta engamazat sakania khi eng tiang chena tuna hen mi somnga velbor an chengmek nia lo she dana nia khi sawrkar malakna nge tu malakna berzok nge nia tin le tuna khian mani khi an identity te king ho lo record tur le lo maintain hi tu kutange oma eng chena reinge khilaya cheng tura ruam han anni ti he ka Zawhbelhna ni lo me Le the ma chang turin Home Department chang tu minister puke sat na so mang. Speaker, Champhai South Bill to Clement Lalhmingthanga Zawhna atang khanin chan alet zongin chan han tumta ila Zion veng Champhaya Raltlan book sakme ki YMA te sakania Champhai saphet go to suime ten klom ngaya an sak ania an sen sotero chu tanpuina an rondila chu apoilo wang chu mo secret fan atangin enge moza chu lo pek ania voi khata pek poni chia lova an sak dan an sak zo dan zirin chu tiza chu kan seng le to an rontia tiang chuan central sawrkar ina Raltlante en kolna ta na fan min ron pek atang khan lo pek chinania tuna khian chung ko somsari pangavel chen na tu ruaman mekania chunga chuan chung ko somnga borvel chu an lut to ni om takin hriat ani tin hetianga Raltlan khilaya mi te an identity record tu mo nge ti chu Champhai DC te mo ani isong ka chang kimin emo chuan long tlai west bel tu member zom tak Ngunlianchunga Zawhna kha Myanmar culture oil tunlai hian le tun ma poin kal zut chu treng maya khoilai nge chian lo lak thin ti kha speaker kalau shelo zo ka member min ngai dam sela an lo zo tanga ten Speaker, point of information. Tuna hian tipa le lung le serchi pa hian an lana sa akal na sa ni oil hi sian lak po hi lok via bangkaring sawrkar lu sila thatpui thamaniang Ale. Ai sang. le alo mome ti chuan Zawhna nei tu kan chan main Sangau kha han chang le ta ela Sangau hi thamasa timaila mani lok bo khan ke po muna a police station a so nen ka valu so ve ka so in thadeu mai sak amai ro chu maintain lo oma chung maintain na tur te chu ruam man na ron siam te u ti in an oc ne na kan hrila long plai SP ne na chu ruam man na chu thelu ta chu heta PHQ wa lo thleng to nge ya chung ruam man te po chu tuna hianin ati theilo mi ti in sawrkara fan kan dil mek nge ani tin Sangau PS so ni an in dai lo viau maya ka kalai chuan paruk nelovin pariat an oma pakhat chu damlo amai ro chu cancer ni chungin duty thu chuang lo te pon lo oma an chin so
speaker khong itakin kan home minister kan lai pariat khapan hi khan transfer le to ni chuwa sa paruk so rum to na ale alo mo me tui chak lam hi kan ngai ven taviau mai alo mom khop mai ngai ven pui ze lila chuanin thei top choin thei top choin Sangau PS ti phui sui na chu kan lo zi zel don nia tin chu mi a building thade umai maintain lo wa kha khol bu ka tan te po thalo mi ti in rodna an lo siam nge nge ya chung ba ka staff ho quarter sim po so siam thatan ngai a then phei chu siam that hle thei to lo repair ngai na lo replace ngai tiang chi vel te hi an nia kan police station sang te hi engineer ngai housing hi kan tlak bal na lai berani ti kan soi thina tuna hian puin Mizoram puma police housing zong kan survey vek to report thelu ani to tuna hianin ti pui sui tumin thei top kan chu me gani kha Zawhbelhna ho kha chu han ni taphot sela zawna nei tuina an Zawhbelhna kha Bangladesh Raltlan engzat ti hi kan Chhinchhiah thina amai ro chu akar le loka hianin alo kiam le duak thina tin alut lo lut ru le han man nok te hi kan reng poka chu wangin Chhinchhiah le thian ni ri lova tun lai hianin kan han ve le ver meka kan hriat thei lai kha chon sang khat zaruk som thum ti borbel ani in ka hria chu wangin member hna Zawttu member hna hian figure diklo kan khil palang ti ka hlau dewa chu wangin uluk te ven kan lo enjoy le ton nia tin Myanmar Raltlante hi an du na phal nim ni ti kha ni fran pa lawa ma ro chu kanu nau te lo chuk tha khi mang ang lau thong har sat takaron chuk tha an nia sarkar du na mun apon thei big lova an ma ni du na mun apon thei bok lova tu na po mun rema mun then khada chuanin sikula te mun then khada chuan chung te ina te anom dar noi maya chu wangin an na mun turata na ruwa man te hi han nei thin bok ma ela anom tak thei bik lawa ruwa man tu tan po ti tak le thei lawa Raltlan te tan po ati tak thei bok lo ane ten Raltlan zinga sumdong ten lo ni oma soi le zawhna kha hei hi sarkar chana hriat pui ho lova tin thil phal chi po ani lova khap ania amaro chu aru khi chuanin hei kan sumdong deuh no ni takania thei pato pen kanin chui zela kan hriat thei chin te hi chu kan han khapin man tul te phei chu kan han mana an thil zor le tol vel azir te po in thu boi rip tak han or mek te po hi anom bokani pu speaker ka chang ki mem o kim vio ven le lo me